Ram huai kan zon February thatop lamania ka thian pa sai nen kan khotlak lam ram mamol rama sapelin kan riaka mamol ram hi satlan engemo hi a thang reng hle maya kan committee ram wana berpo ni zan ni chau riak tur kan ni bok nen buk po kan kho lem lowa tlailam dali bor vela tang chuan sai nen chuan kan in thena ani chu mamol ram ding lama kala kei veilama ka kal thung ka kalna lama chuan sahnu chu atharang reng hle maya thuipo kala kal lo tia chuan satlan si hi ka ba hmuwa abul pha kunga chuan sachana thabe bo hi ka siama sahnu thar bok nen sa chuan an tlo jing ti po chiang hleya ka hlo cham reng ka in ring lo ma se sahnu tharain sa chu an ron lang harang renga dar sari bor vela chuan ka chhak deuh fe a chuan sathom chu ka hreta chawani ka phuru kher maya si tuitlan tur chu ni ngei ka ringa ka ngei po ka in ring sathom chu aron hnai zela ka en ringa ma se mak tak main engtik lai nge aron lan reng ka hrelowa si tui chu sanghal sunga thling lo hre tur vel hian ron do ta khol mai le ka en reng lai nia engtik lai nge aron chhuwa ka hrelowa chu sanghal lam hoi chuan ka tual chher po do chu kan tin ta wang maya ka duang za na rema ka tin hnuwa chuan ka silai chu ka met perta sanghal chu zuang zok maya si tui bo chuan tluta reng mai le rang takin ka silai mu chu ka thuna silama chuan ka chuk thlata ni sanghal chu siatang chuan ka hnu chuak ngala a ngonga tak ka lo ka pa ma se mak takani chu sanghal ngong ka sakna tang chuan thi pakhat ma chuak lowa thi chhuwa chu soilo ka na ko pup mai chu a lo treat ek tuar to maya a hliam hnu ma chu hlui takani min an hliam na niang ka ti zit nain a ngonga ko pup chu tu ka na po ni se thi pui nga lo chi ni lo mai ba ka a si tlan lai adam thalai nge ka hmu miau sia ngai thaza no chuan mun danga kana omle omlo chu kanen kwal nga la ma se chumi bak chu om hau lowa makti deuh chuan ka en ringa ka en reng lai chun ka chhak mai a chun sai chu ron huk dam mai rang takin ka chhona ani po chu ron lang ngal deuh zat mai bok ka saka mak tak mai chanchin chu sai chu ka hrila ani po chuan hliam chu vaina amak chu ti ve kher mai le kalam chu ron hoya kan hon lo mai dona mi haron tia ma se hon lo ngot zong chu ka phal lo i kho bik si lo saya chuan ani le hei kan hlotling khat to tho boka zan ria kher lovin heti hian i zon ho ngal mayang aron tia chutia ron ti nuwa chuan sanghal zona tur chu kan buat sai tana kan hon pui ta ni sanghal chu atran ti ra chuna ri tem ema ma se kan kal rei tel tela achang tel thung thui tok phang kan kal hnuwa chuan che zumram kan chuang kaya chuta chuan meite zuin kan han ha chola kan chon lai chuan thlaieng chhun zonga kan sanghal ka lang deuh rei lam chu ka hoya ka ba han phuna sa takem sanghal ke chu mihring ke ang tak mai hi lo ni ke zung tang chu panga lai lo ne ya ka phuzok thei chumi lam chu ko kin sai chu ka awa sai po chuan ka thil ko lam chu ron en thuaya makatia ba ka ahla ve tho bok nen zon ho chi po ni lo hi tin thangte kha ma chuan kan nam liam ta top mai ni aram huai muin ke zung tang pathum chawane ka thuron soi tur hi kan khopa ram wachal ve thakle sala ve thei tak mai palunga thil to na niya ka to nangin karon da mayange no pangte kani line kanu le pa anin thena kanu kianga kauma chungte bang po chu niang ka sapem ema ram hnuai hi nuam ka ti bok ram hnuai che tlatvel chu ka tet lai hiat ka te deuh lai tang reng hian ka hne so to hlia ka lei kang dewa nulalam ai ma hian ram pa hi nuam ka ti thina mi silai te hoin karam wak fowa aka po ka kap thei ve viau mai tum khat chu
kapute chuan ramwa nuam ti sia tin aizolam tangin torchlight silai mu le silai ulbun ngei mai chumiron hona sapel na ha ka sipai bot hluile a sipai form hlui miron thon bok heta tang phei chon sapel chu nuam ka ti le zuala mi te anga hun ka nga tok lo wangin ka na tho ho pa te hian kapel ngal mai thina tum khat chu lungtlang hing rama hian ka fe ho ka tlanga sun hlura em mai hi ka hmuwa chu sun hlula chu sain an tlan hle ni ti hria takin sahnu chu chiar dep dup mai hemi tlai po hian ka ngei ka in ringa khothim thleng ka thut nuwa chuan khothim rol vela chuan ka thlang maya sun hlukunga tanga hlalu tuklawa chuan thomaron oma thlaieng bok nen ka light po chu on lovin thlaieng ring chuan ka hoi thata ni ma se thom chu re deuh mak maya ka ngai thak lai reng chuan thomom na tang chuan mei cheo hi ron ri chuaka chuo chumiron aw nge zan thim to hnuwa helai rampil rila le ngal mei chia mania chu makati hle maya chuai ma makati chu ka hming emiron aw chu ni voi thum voi li ve lai miron aw hnuwa chuan ka e ve ta chunu po chu ron lang chho ve mai boka a hmela ron langa tunge ni ka hre hau lowa a hmel chu thaem ema mizo nuwa chuan alian lampang a pol hret ome a hun chu angopa ngai viawa rang takin ka chuka chunu chu melo en kala thingkunga tanga ka en ai main a hmuna chuna lo zia viau mai amit meng te chu a phi ang reng viau maya midang om hau lo ma se ka zam ro kher mai le chunu chon ka hming chon min han ko le ta engtin nge ka hming hriata kan tia ani chuan min chang le chuang lo khoi khomi ngei ni zana rei to nen kan tia ani chuan kan kho thenom mai ami ni tho chu min changa a chung ten an hnot chuak ni na soibok a hming ko zota zuali ni thoi min changa kan kholama hona du le du lo ka zota ani chuan ka chung ten min zong renga khoi khuwa ma ka hongam lo ati ve tla thung engtia te zui tur nge ka hrelo ang reng hleya zuali chuan khonga in min puite ti le ka hminga min ko chu ruala fia takin kamita a en bok engti vakin nge ka puyang che katia ani chuan heti hian kaumanga ni tin local thin la aron tia ate soipo chu ka ngai tua chuang theilowa amit meng fia taka wang chuan ka zamani ole ti ringotin ka changa engkho soi set lo chuan ka ho san le tamai ani ka ho lam chuan chonu chu ka ngai tua tlaka amak ve khop mai ka ngai ta ema in ka thlena ngai tua na phim zo ka ngai tua chuan zan thima ama min hresa po ni se in mu theini lawa chuan min hria zan thima ama in lungtlang hinga alo omania khoi khomi nge ni la chu soi chiang mai box si lo mihring nge ni nga kan pi le pu ten lasian tiang chu ti chu ka ngai tu na ti buai tu ni atuk lama chuan kal le tur ni le ni lo po chu ka hreto lowa zan kamua jing ka tho chuan kal nge du na chu ka nei tlat maya heta tang hian ni tin tlai lama ka kal ta ji maya anel po kanin nel ta viau mai magdeu main henu wang hinge ni don ni heta tang hian hoi khat ma kut bengin ka ho ta mi alo bok zualin len kanin hria ta tangin ka ni chuanga liam ta ni tin mai sa ka wang chuan thenom khobeng te chuan makan tia lasi zolani min ti tok ponom ve nuk zela awom la taka ka kalna ngaya kan reng chung si hian ka kap ol miau lova zan khat chu zoli mutur chon ka fe chu ka tlang hala khothim rual vela chuan lungtlang hing chu ka thlenga thla chu eng takani ani chu ka bularon kala thleng hnuya chuan kanin thlasung lo khop maya kan za ber tur thleng la chu aeng moi kher maya chu tianga kanom lai chuan thleng chhun zonga chiang taka zoli kelang chu ka zuk muwa ka wa han phuna sa takhe zoli ke chuan ke tang pathum chu lo nei ani chu mai chu ni lowa a khu pachin chung lam chu a mul thur mai bok lau takkani rang takin ani chu kanam kiang thuaya kholama chuan man mo takin ka tlan hota ni chakai me cher chhitna ka thilton kumsang ni kuma ka lui kalina ka thilton hi inta lang ve don te ang kanau pan lai hian no pang har le chakwak tak kan thina
naupang kawr hrawng tak ka ni bawk a lai king rul sa tiang reng hem hmina ei mai te kha ka hre lo thina chhung ta hriat lo rama lo tap ta le mai te hi ka ching viau thina kumte ve zela kan khua tang chon middle school ka zowa kan khua middle school thleng ba ka om lo wangin aizolama zena chhun zomin ka om ta ni kumria thalam ma chu aizola hian ko ma ka du tok inti mai te ang lekha ka zel nuwa chuan kholama chuan ka ho ve le ta ni tet lai ram hnuai le lui vela kalna cha ti taka thil dang hian kalung hi len thei ho lowa lui kal ka chak em hi ni ber maya kumria ton ka kal to lo wangi ro chuan ka butu don hle in ka in ria ka chung te po chuan min ngai tua dewa kal chu an phal mai thin lowa khua ka let le hnu thakhat do na liam ta ka chuan ka chung te bula chuan kan khua tanga ni som panga vel kal anar nei dam de luya chuan kal ka dil ve ta roi maya ka dil zin ba ka tlangwal chuak ka lo ni ve to bok nen ka chung te po chamin phal sak ve ta ni he lui hian a ming hi pu zo ang renga han cheng chia le kal hreu mang kha om lowa a lui hi dam em a naupang te bon kalna sa thina a chakaya hi tui boka dam de chakai ngat hi chu anin chan ngai mi lowa magdeu mai dam de chakai hi dampui te po anom tlat thina soi to angin khua tang halo te a hian hnara neya a hnar lama hi chuan sangha dilan khuap na sa a lui hian kan kholui lian ber zinga mi tuimu kan ti mai chu po bok tlailam da thum vela lui lam chu ka pana bu kan muile kol thei min chocha man katuma lui ka thlen chuan rin nai taka ala ma deu wangin khua chu ka ngak lai le hreta dali le chan verik ma dewa chuan chhuk zong in tuinem na lai dewa chuan ka chocha kol thei min le bu kan pol me bom chu ka da zela soi tuangin a lui dam boka anu mangreng hle maya khothim rual vela chuan ka du tok ta ni akal po ka kal thui khop maya meita juk pa cholin cho chu ke ngala dar kar khatvel chutinga hun ka man nuwa chuan ka chocha chu ka en chhota ni thui po ka len ma chuan ka ip chop wal deu la to mai anuam po ka ti viau maya ka en chho zela koi thum vel ka kal le nuwa chuan ka chocha chu alo om ta lo zau zawa tui chuan nu deu but maya minen khal chu anom ni tura ka ngaya ka lom lem lo hle maya nu ma ka nen po chuan a tharang reng viawa ka lai chuan kan chhun kuala engmala chu ka musi lo lungoi vak lo kom lai chuan ka chhak lui kuang pon lama tang chuan thil ron ri rek thom ka hreta keite vel ni mai tura ka ngaya angik deu faya chhon chia ka ngai lem lo ka lai chu ka ofa mun rem deu lai a chuan ka chem pui chu phorin ka in ring hle a rei tok phang ka nga nuwa po chuan aron nai du ho lowa thom na lam chu ka hoya mitle kal chu ka han mu ma se thinga lon nge alian hrim ka hrebik lowa amit om na chu sang takani chutia min thli renga miron hnai tak silawa chun kalai chu onin saum na chu ka han chunta ka thil han mu che chumak takani sani lovin mihring nge lo ni ka mihring mu to chuna lian ber mai ome thingkung phena chuna dinga alu zong hi aron tilang le thina achang le atak sapu maron lan chang te po nei fo mai ka chakai chocha lola tu chu ka hre chiang ta hle maya ka hlau wange makati wang chu ka hrelawa ka bing mupa ka lu te chu lian tual ni mai hian ka hria ril ruwa tong trai na nen mani ka in foya ka tong trai zo nuwa ka da chua le ro chuan ka mule ta hau lowa mani in foi chung chuan ka chocha chu ka en le ta ni thui vak lo tang chuan ka chocha chu alo om le ta tran chakai te kaman chho le zau zawa kapa ngai le to viawa ka kal zela ka chocha da tran tir na ka han thlen chuan kaip te chu apua len ve to hleya ka en zo nuwa chon lui kama chuan ka chola ka thil ton chu kan ngai tu kira amak ti bak chu soi tur ka hrelowa ka ip chu ka bul maya lungpui chunga chuan ka da rei to phang ka chol nuwa chuan honzai rel tumin ka ip chu ka ban ta ni ka ip da na lung chu adup deuh tatlat maya rang takin ka hoya
kai dana chu enge ni shelo maila lungpui chu ni lo ti ka chiang viau kai po chu la lem lovin rang takin ka tlan sona ka cholna tanga patling hlam som vel zeta lo om ko chia ka thlen chuan ka hoile ta lungpui motia ai ka dana nge mai chu lungpui ni lo ti hria takin a chadeu lui maya aron ding chuak zet chu ama ka mu palian em mai kha lo ni kalam chu ron hoya ami chu rap om takani luimong lam hoi chon chakmang kheng hin atlana a ola chu rap om thamani ka hlau ema wang chon chak takin keipo chu katlan hota khuwa ka thlen chon ka thil ton chu ka pa bula ka hrila ka pa chuan dam diai huai ni chu hati mai le ngal ka zo zui lem lo na in he luite a hian tun ma in khatiang thil tong kha anom nge ni ti chu ka hreve to ni ka thian nu thil ton by RB Jessica hetiang lampang hi ka voi khat soina turania engtinga han tran tur nge po ka hrelo ka tonang hian kan soi mai anga ni khat chu kan thian hawin thing phurin kan kala kan tumram te kan thlenta ka chuan mani thing phur tur theu chu fomin kan kal dar veya ka thinglak lai chu minem tuam tat hian ka hria ka hlawang reng hle maya ka thian te kan ko kuala tu mala chuan ka ko thom chu hreom pon anom lova min chang hlum lova ngoi renga ka thing phur tur ka phom lai chuan ka pia luk mu phak lo chino vela hian mangang tak maya ka hming ngeya meron ko vak vak thom chuan min tho ngei mai le a ringena fia thasiya ka thian ten to sulan to ka ni ringin ka pan pheya kalpa chuan moite tin ka ko phe ve zela ma se chumang ang au thom chu are le ta dai maya anu loka ka chaka tang hian ring zet mai hian aran nui ta uar mai le ka ba han hlau takem trap thom in azom le ngala trap thom han rap om zia kha om ngai na reng ka hrelowa ka hlau lu tuk chuan ka thing phom po ka hre chang to lowa kanin ngana mun chu ka pan phe ngal wat maya ka thian te ro aloin thon vel vek to anbul ka ba thlen chuan engma hreve om lo tak hian an lo nui dar dar maya engma phur ve lo chuan ho ka ro tarwai maya kan ho nga an hung bera ka kala kan hoilet le shama oi ka rei a mel han rap thak dan kha miron enkur chung chuan karama hian ron kal to ngai su ang cheu ti pa chuan nui ta war mai ni chu aba han rap om tak note tha by si tluang te a he thil hi ke mana ka ton ni lovin ka u thil ton ania ama tong kamang hian da le maila pol som kan zer lai nia heti hun lai hian zoram puma note thlawak wayan soi wan lai kha nia mei chia ka nia kum som paruk ka ni thingtlang khuwa kan nia chingchi pa kan una win mi in kan lu lai nia then khat soi dana chuan jinglam dar khat le da ni vela hian kalkong dunga an mu thin thu le a trap thoman hria thin thu te chu an soi nge a kanin luai hi lam lian konga na niya keipon ka hlau ve thin khop mai kum top lam lo ni chuan kanau te exam an zo to wangin kan kholama min ho sana keima in kaum lai ka thil to na ni zan khat chu jilam da ni thleng lekha ka zira ka zir zau chu mutur chuan kain buat saya chuti lai chuan kong kalama thom re rak hi ka hria light on lein ka han en fia kongka te ka han endika ma se engma amu chuang lo light off to lo chuan ruma kalu santani kanina hian sajun tamem ema achang phei chuan muthrem khopin an thom na thina kamu chuakin milo jem trana kain let kwal vel chuan khumong lama thileng emo ka ke chuan katlo hu tatlat mai le thuam hnu ni lo ti ka chianga lo na chuan min man ngala ka thawa min mana thil tam takaril ru lo lu ta note tha an sei ur lai ni bok nen ka ngai tu na kalve lai chuan karin lo tak main note lu samtro tir nem tak ang mai hian ka ke chu asiang mai hian ka hria ka hlau lu tuk churam ngai na ka hrelowa chet po ka chengam lowa ka khor ngal zoi zoi maya ma se ti ngai na ka hre si lo hlau tak le khor chung chuan ka tlo soka chu vele note na tur yang mai hian a tre tamai ni chu ka ba han hlau tak thla nei lang chun ka thlo kang dor thayang le
chumi rual chuan ka rezai sin hlim thut pa chuan ka tre tuara khum hnuai lama muldum deuh hlap mai chu rang tokin aliam thlatur ka zuk mu zuaya ka va han mangang takem chaukalama ka tlan chuaka midang pun donin jingdar ni mi mutre hun lai ni boxia ka va han mangang te lul mai em ril ro tong china nei chung chuan kong ka bula tui ko na kala la le khor chung chuan karum lam ka pan le ta engtin nge ni yang kamungam to chuang si lawa ka boi hle maya lau tak chungin ngam le ngam lo chuan khum hnuai lam chu fia ka tumta ka zuk en chu ka rai ka thil ton to chuan ka hlau ber ka dam chunga thil theng tur ka rin ngai lo le ka bei sei lo tak mai no te thla an soi thin nge mai chu ka lo ral khat lo ve thin le ka rin lu le ngai tu na lu khat tu chu lo ni lo win zo te sa zu chang chu rang tok na zuang chuak thut mai chu ka le top thei ka va han lau takem ka thilo chawani a hun hlai kha chuan lau tak kani thingtlang atangin aizo lam chu aizon na ol samzo ringin ka bel ve chut maya min loin kanuna win kan khosa veya kanin lo chu hospital bulani kher le ngala kan tu ber tang chuan khuma damlo na tak tak te chu kan hmuwa mithi tangoi ngoi thom la kan hrefowa ngaya hian anei hlei theilo chu ni bere zan khat chu kataksa chaklo wanga ni karinga khuma kamu chu min bo bet thlat maya han chet katuma ka che thei mai boxi lo kanaw ka chaga khuma mu chu ka hanawa ani la alo mutuina samai si har sa takin ka khumbula tu ber chu ka hanena chu ta ka thil mut lu ka rap kha kala nei om lo ve patling to tak mai hian dar thalanga ka thla hlim thla chu alo bo beta min lo nui sung maya atakai ro mu turam si lo karap lu tok chu ka tre thot thot maya kanaw chu ron har ve ta ni u enge ni ya aron tia chu vele min bo betu chu abo ve ta ngala kamumanga min bo beta lo mole tin ka changa ma se kamumang zong ani lo chiang ani chumi hnu fe thlatamaral hnu a chon voi khat chu damdoin tukbera papakhat lung len mel dewa dak bang bang hi ka hmuwa kain reng chuna ral riai re maya miron mela lungai na run thlak tak mel pu hian ral ta ni aral zowa chon trap thom hina zui ngal boka awahan mak tako atong lo tu tan hi chuan thin mak le oyom lo hi alo wa han tam don take thil mak kan ton bai lal hriat tira kumsang ni pakhat dai to khan ka thian tenen tui rial hna lama khian bomvom turin kan riak lu ta tui thiam tak te soi tur chu kan ni lo ma se kan at hoi ve deuh wang hian kalilu hoi ve riawa ka thian dor kam lian po hian min hruai chak ve viau thina tui farli kan ti mai thin chhun pachanga po ni eng mureng reng lo thim rui mai achung lung ko tanga tui far fe fe wanga tui farli kan ti thin athuk lampo patling hlamli vel zetan yanga chuli nge mai chu bomtlon thum tron kop chung chuan ka bomta ali po chuan u deuh but nge phur takin ka hna ka ngai wangin kain phel sok soka tuiluna tarmit bun chung chuan kalilu ngal pop pop maya sanga ka hmuang te chu ka chhar ngala alimonga chuan thil lian ang ring tak mai tal deuh ngol chu ka zuk hmuwa no sen piang hlim ai lian deuh tur hi ni thai chhoni nu ni ngei tura ngain ka zuk pan hnaya ma se thai chhoni nu ozong alo ni lo hlau ti hria tak hian mi lo bana no pang nge ani ati sa po no sen ti sa nia ka hlau lu tuk chuan rang takin ka hlau chuak ngala nga hra te chhelo tak pathum ka ru bak chu lak ka nei lowa ka thian pa chuan lut le ram turin min tia ma se ka lut ngam tangang lowani amak ka ti top thei lowa enge niang le ti hi kalain zo reng thina ni